want to do this song. Đâm lửa ai gì ta cần khai này hi bởi tê hi đâm lửa cần lâu tê hi chỉ bài lệ về cú lệ cần video lâu clear trên tu te zong zong in âm mun chawa đâm tắc lệ sel tắc in om kan be se ya hey với ni chu video tharin kan ron lang le kan chung in HEB bazar kan kal le he kan pa e tu te ver kan le le dona sha dang yin kan pa in dai to kan ti kha e kan chum e te hi dang zar ni sanga salmon fish te he e ve dona chung te chu en kwal me kan chonin tun tum kan video chu abonas te dona bonus karon thun tel dona kan pa tleirawl lai a video tian school kal hun lai velan video mo chumi chu karon bonus dona ni in lo en don ya chanim ei zanin tlai chu kan kom chakte nau an ron chak sei lo kan fanu hi in fiama do sia chanin hei apa te hon net ball kan in khel pui vel ani hi anom ni ti thei khawa ball hi angai na lut tu ka me chafa e ti lo hianin me chafa hi karin dan chonin mi pa thil toys vel hi an ngai na in ka sia an fanu hian guitar te tir pe chonin khar hi du lut tu ka khar hi akhala khar pakhathi kan ne kan le sak lem lo mi min pe ki chumi ngar cho khara chanin hei mi pathil hi alom na to ke makkan ti za khipui le ro puya tle nu hianin ning zan nge ni khat full le atuk zinga khanin keren kha kan nei nga lamo kan van de e ma kai ni chu tu na hian la nei lo tam tak an amani karen te guest te la nei lo khwa lu man tia ei group Facebook group vela community group vela ayan an ron complain ven na sa chu tiang ta po chu kan lo mo kan van nei sia chu ti karon soi du ni chu kai ni tianin aircon noya kanom thei to tun lai kholum ngai to chuanin ui aircon lawa han om phei chu ei helam panga hi chuan aircon hi 24/7 hi kan on top ani chuanin khwalum tu ka pon han chha do hlek chuanin kan al turang mai hianin kan oma chu chumi kara e aircon han on thei lo chu hri om don tu ka han ngai to ve ulamin ton tuma hianin kan paten video an siam ei angian tho puitena a video an siam tlema zong karon tilang dona fu an lo copyright te om ka lo wangin tlema zong in I kan video vel te po ke et dona ni chuanin a music an da te po ke music tang ka da dona a thena zara chung te chu karon tilang dona in lo en ve don nia I in enjoy ve nge ka be se a mo nom hi ka ti vel to ka ke a bo hianin a fula da tur chuanin a chi don lowa chuwang chuanin tlem te ka ron da dona I ke mani min she tu te le ke mani min lo en thin tu ten in mi dan tlei ve nge kan be se chu lo po ka seng khanin a tleirawl lai kum som pakwa kum som ni ani vel lai an sikul a hostel an ti mi o khatyang an om hun la an om lai vela a phone nei thar lai vela a hla amale ma in record a lam lai te khatyang te khatle ma zong karon tilang don modom in ti ve hi ka ring na to ka chuanin ka video ron da mi chu enting kan suyang a phone hi a hlui do to wang hian in computer atang hian in kala suak thei lo ka phone atang khatia kalak that liang khan ya alang fia vak lo mai theya chuanin mi lo she thiam olangin chung lo te po om chawa I hei ani nek lai vel mo
is boxing hi or vel tu kan ni po hian chung chuan an nek lai vel te tiang I an nek tak tak ang chi kamo an ti kan siang I man joyan tinge o khatiang lo man dong theng chi khatiang an nek chi te pok haum do no nan ma sengim kala thei boxi la walak thei hun te mana kan ron la tilang le zel don dia kan chenom te hi tlai lampang hian an nu fa hian an lo vak chhuak thin hei vak chhuak han ti langin an tei kwal ka ti don me nge chei kham tei kwal ang chi hian ti thina apa hi chu jing lampang hian ka tei kwal thina tian chu hei ka fanu hi polai ve zia chu ke mani pun kan mulo kan chenom te son ron chhuak pon atang sonin ka fanu hian ding min alo bia ve ni lo en ruwa tlai lampang hianin ti hianin ni khwa hian nuam thei em em a in hmuang hian so tisna senru zel ani kan in chak lampang chhum kan ti don nge van lampang kan ti don nge so tiang lampang so mo hi an nuam I khwa han kal kwal vel te pawh ni sengin a nuama han tei kwal vel te pawh amar chu vo in ni le ni min kha chu tho kan ti don nge tho si pawh ni cha lo tho tak te te ang chi hi vai mi te pawh ni chuang lo khatiang chi kha tam lu tu kan ni kong khar bo hun ngam lo khop hian ni awman chutiang khop chana tama karin dan chuanin thli le ro te ron sura wang hianin I khami tang khan ron pung ani karina man nia po tho khalai khanin ro ron sur phuta ni ver ron sur chuda chuanin aron ha ni nu vera khanin tho si hian an ron pung taw ni khatiang deuh khan ni karinga tun tu mi po hi an re vele me chu karina hei ka phone hian in ka phone da kha avati sona ka ka ti son thin hi lo hre thina phone hi ti han ka kam thina mo chuanin thla te hi ka lak lon hianin ka ma te ka da thina chungda chu lo hre ve thina ei phone lem di biang mo thil phek hi mui jana thla lang hian chi chin ti ai post thina oi azir chak ja hi tun lai no pang thil anzir chak ja hi o ka ti van nei thlak takin ka ti don nge van doi thlak takin ka ti don nge ei kan pa hi a zin le lo hlowa chan chu a zin lo chan chu ticket kha tun lai in khel hun lai ani wang hian ticket man kha a to u chuak lut to ka wang khanin ka kal lo mai don ami atia chuanin a kal lo mai a hei
i mani tan ban nei na ka ti don nge ina thei pha chuan in dai a in dai ma thei pha bawk ani a ma ka chuan tum dan kha chuan in avazin anga zin zo khan in dai ton kha atukan tum dan ne ma sengin chumi pongai lo chuan in ma takin in dai thei ta ni zanin tlaya kan no fain sangha tui hang kan me a sangha kan me a chu sangha rim kha kan nam na tuka kan pa min tim sin te kan adu lo lu tuka seafood lampang shim shim hi angai na lutuk shin lawa ma sengin chu ko sei kha vo inni kan bazar na khanin salmon fish kha ai ve don ka ti lam chu tiang chau chu ne chu po chu ai po he ka siam po kan da siam lo chu tiang khop chuan in seafood hi angai na lawa chu wang chu ne sangha rim min vanam em ve ti ti ke po chu kot ka sir thei ni ti ka ria a chan chu ka kot khanin ka panu ei tu kha tle mu zong kala mi ha khala sir thei ni tai lam pa chu a sen nan nal thei khop me amoi e kan pung par ho po na moi hi kada hi kan chhir lo khop me a ti lang moi ka tia tong par hi chuan lo chuai le mai thina an vul lai hi an em boka Baby. Mine. pa hian dait ka ti kha chuanin aya samte kha be multe sei em ka cher vela ka met fek ton langdang lam ngal vek torin cher bok chuanin sam toy bok mui mul nei lo bokin ka om du tuna hri chon ka zo hri don an ti ve nge ni ole ini kan video ta chu khati zong khalo ni sengin chuanin hi kan video a karon mu tur chau ka ti kha ka bonus kha karon tilang dona hei ka sei top na lo ni me sengin kan video lo en thin tu te zong in chunga kan lom tak seta chuanin kan video te like le share te milo ti sak ve ulan en tu hin tlem ma ka video hi en tu te milo ti pun sak ve tan ya ole kan lo ma to ke ilo thlir hawang o kan pa te video ho vel chu I've been training my whole life for this moment. Decades of preparation. Blood, sweat, and tears. Are you ready, son? I was born to do this, son. I can't disappoint, son. This one is for Bodymaker. Gain slippage. He's slipping. He's slipping. No! Oh, he's smoking! Pull the power! Pull the power! Oh! Oh! Blown it up! He blew it up! This here is my destiny. At least nobody was hurt. chuanin tun mi chu an sikul kan lai mi kan lo ti en ve le chung